Johanna bungthum chang som paru pathian in khovel ahmangai ema chuti chuan afapamal le chhun a pe a ama chu tu po aringa piang an bora lova chatuana nunna an nei jok nan level 6 maze final exam chu an tran don ta zirlai tam tak chu digzia chezia le an arena chunga achevel en tur chun an pungkhom hmur mea zirtir tu te chuan hete si aul samdon lo thur hril fe in level 6 magical beast ko chu an ni tur thu le pas tur chuan a hne ngei angai tur thu an lo hrila ma se digzi chuan mi zongjong abara khai le sakol pakhat chaw ma chon ai chuan huaisen takin arwalin level 6 monster pali lai ma chon adil tamaya zirtir tu te chu an ngai dan ani vak lo ma se academy ho tu pa principal chuan digzi theina chu arin tlata wangin angin na chu apom sakta ti chuan te su ain tran ngal atir lama chuan digzi chu atruan amuang hreta a beina sa hle monster pali te chu alo be se ain an chakin an cherang dei maya vai engmaza digzi chu an ham fu hiala digzi chuan hlim atur tanul mai ma se digzi chu ain bot sei tha ti achiang ain ring tok le a win magic chakber mai chu aron te chuak thu ta etek chakle na tak mangin monster pali te chu a hne ta vek ani hlim tur ma se floating takin exam chu a pass ta zilai tam tak lo khir tu te chuan a che dan chu ro puan ti kher mai ti chuan level 6 maze exam nei ve tum linlia hun chu anita test an tan main digzi chuan monster lo chuak tu te chu ngai tha ngot lo turin alo hril ngala ma selin li chuan a hu phur te chiam lo monster pakhatemo pali po adil velo ve khata level 6 monster som lai mei be adil tamaya lai hun om zong zong chu an phok hru rom mai zirtir tu te phei chuan hi exam ani hi in so off na hun ani lo ti in an lo how zuya chuba ka monster som lai ko chua theina tur energy an nei lo thu an lo hril hiala chuta academy ho tu pa bokha aron enroll le ta mimal takin linlia test en kol le monster som ko chua chu atum ta ani revak lawa chuan magical beast sak tak tak som lai mai chu thin ur takin an lo chuak ta chung zinga chuan dinosaur lian pui pui le dragon thlok theite po an telani chu chu hmu chuan linli chu boruak a thlok chho ta vut maya chuta zet chuan mi zongjong in makti mm hian level 7 maze din hun alo thleng der to ani ti an hre thiam ta linli chu acherang hlea voi tam tak khoi fu tok digzi anglo takin linli ero hi chu sakol ho chuan an tok thei tlat lo awin magic le art magic tamang chuan linli chuan olsam takin railo te chungin monster zong zong chu a hne ta vek ani ti chuan linli chuan official takin exam chu a pa zui vele ta zirtir tu te phei chu an tharau a thlok chuak lo chawani kumsom priat mi lek ani line level 7 maze saktak alo ni der to mai sia yulan continent pum pui khuwa pa thang thar lo chuak zinga chuan linli hi a chakber hialin an ngai ta ani academy principal po chuan linli hi engtika emo level 9 maze ro pui tak ala ni nge yang ti awing digzi thungi ro chu arwal puya ama aya level sang an omta ka wangin in elnarel lulian tak khawai khat aron al tharle ta phat maya auna nu dilia he na chuan arts academy atanga chuawat atum thule anlal rama kir le a training harsa le how tak jok ni atum thu soin lai hun chu chua santa ani dilia chuan linli an ma son chakzia chu makati in tluk ngai na omlo hian a shahiala linli chu atuk thei ngai don lo ti a hril ma se a thindung dat na zong zong pal sana malam pan zel tum tu linli chuan dilia chu free beidom lo turin a hrila lai hun chu a chua sana dilia chuan du hmel takin a thlir zui vong vonga
Linlian a chakna tak alan tirta ka chuan Polian le chak tak te chuan anon ngai event tak le a Yulan continent a chuan Paul thil ti thei tak an oma chum te chu Finlay Kingdom Radiant Church Eng Kaushan Dark Church Thim Kaushan le Yel te chu kwa ina an din Dawson Trading Union te an ni Linley ron ngai ven hasaber tu chu Radiant Church an ni a ama le an baruk klan te puya chakle zual ani theinan pui an tiama an pola tel turin an so mani ma se hetiang som na hlu tak hi a hol chuan boina lian tak a thlen thei tin an votel boka Linley chuan fing takin a lo changa nial dot ai chuan hetiang thutluk na poi mot lu tukhi apa ne na soidun masak phot adu thu a soya chu chuan Radiant Church ai o a local chu atilum oya lim takin a chho san ta ani a then te chuan Linley an hetiang offer ro pui tak alo pum mai lo kha mak an ti hlea ma se Linley chuan heng po chak tak te inkara in be na hi a hlom he ti a hrilfia a film khulo chuan midang man ruwa a chang mai don tatani a chakna alan tir chang tak chu po zom namani lova Baruktan legendary warbait lo tak zon chovat adu wangzo kani chumi hnua ial chuan Linley chu Dawson Trading Union na din hun sang tak chel tura ti in kumtin gold coin maktadoi za hlo atiama chu athil phanna chu a hriat chuan lon view ma se Linley chuan atana thanna chu za sak view ma se adu lova ial po chuan athutlu na chu za sakin nakina engthil po ichunga thlengse keni pali te hi chu unaw kan ni rengang ti in a hrilani nithum hnua ial chuan chu arbe chu Lucas Lante kuta a om ti a hmuchuak ta hlo maya eng anga man to po ni se Linley tan le sak nge atum ta ani ma se an kalna konga chuan Dark Church member te chuan an lo dang ta thut maya ma se Linley tin na tum ni lovin in biak na nei pui tura lo dang an lo ni zoka Linley chuan in biak chu arem tia ira chu an tin na don lo ani phot chuan ti in a zui ta a an chok don chia tia hian Radiant Church te lo lang le in an kong chu an ron dang ve le a Dr. Sin Linley an lalu tur chu an phal lo ani in be shep du lawin Dark Church lam chuan chua an tum ta zoka Radiant Church an mi te chuan Linley chu norlui du chuang lawin aril ru a thak dang lam huna atan an in hong ren don ti shilin an tha ave le a ahnua ial chuan Linley hne na Lucas kan ne na an in biak na chu a hlo cham thu a hril le a chu klan chuan warbe chu engzat point leiron dil ma se hral adu tlat lawani chibihnu re vaklova chuan Lucas clan member le Finlay Kingdom IO2 Kelly chuan Linley chu an lal ramtana Royal Court Mace laltana thok turin aron som vele ta Linley chuan indramna pakhat a siam pui ngala Kelly hne na Lucas content warbet khamin pekile tura andil ru I hne theani chuan Finlay Kingdom zom chu uruk takin ka ngai tuang tin alo chang ta Lucas clan member ani ve thaw wangin hun khoral lovin Kelly chuan pui atum hala Lucas klana an ho tu soi pui tur chuan an chuak ta ani tuta Lucas klan chung ko ho tu nen chuan an in huwa ati lama chuan chung ko hroi tu chuan chu be chu hral a phal tat lo Linley hi baruk klan member ni ma se he be thi an chung ko tan po ro hru em mai ani tlat to ani ma se Kelly chuan an soi pui le tu chuan Linley chu Finlay Kingdom ma mi poi mo le ning thang takani to a baruk klan ro lo tu tur ani ti a hriat nuwa klan hroi tu chuan chu ble chu Linley tan eng tiang che poi mo le lunge ani a hrethiam ta chu ti rol le ro chuan sumdon na chu sumdon na ani miawa klan hroi tu chuan bet hral chu arem tia ma se Linley an maktadoi hi lai a pek phot angai tur thu a soi ani chu sum engza chiange ani tak ti po chu thui man lovin warblade nei let adu lu ta wangin Linley chuan aman chu alo pom ha pi maya ho konga chuan il chuan
tran puya tum thu rilin gold coin makta do ni chu atuk jing la la in Lucas kan hena athon ngal mai thei ti asoya ma selin li chuan lom thu rilin ama ngei na le adu thu rila anma ni tha tu te atanga an ro chun ni awangin ama ku chuk ngaya paisa chu ro chho atum ta zo kani chung sum zol zai tho chho nan chuan lin li chuan a ku chuk ro puile hluper elisi le maker chu lilam auction mai chu atum ta ani he bo ro kara hian kelen le elisi chu auction hall chunga chu an lo vocal call ve a ani nei tur chung sang soi dunin kumthara in nei tumin ruwa mana lo siam me ka lo ni chuti an kal kwal lai chuan sculpture ro pui tak mai chu an va mulol maya elisi chuan lindia ku chuak ani ti a hriat rol chuan arel ro chu an thar hleya ami tui ka tur chu adang thelo chu kelen chuan alo thik em a thinrim em in rang takin elisi chu hundanga a hroi bo ta dei ani hemilem ning thang tak chanchin a hriat nu hian kelen a pa chuan kelen le elisite inne na tur chu thia kan se la ril ruk ta hiala elisita na siam milem rok pu main mi ngai ven hlo tak zela wangin chu thil chon an chung ka hming thang deep scan chu mi nui zatona asia maring tlatani ma se kelen chuan elis chu amanga ema wangin ka san chu adu lo bura chu wang chuan mi zong hu ma chu milam chu ti chet mai chu apa ne chuan an tumta ani chumi hnu chuan deep scan hroi tu chuan dark char sami nei che pakhata hmuwa lendia milam ker chu awati che chak the ni chuan gold coin makta doi thum lai pek atiam ta ani chu mei che chu ani na taka chuan mi that tu pol assassin group hlom tak hroi tu blood rossi ani ni engwazat nuwa chuan hemilem hning thang tak en tur hian auction house a chuan pol chakle thil ti thei tak tak tam tak anron pung khom hal mur maya chung singa chuan mi mak tak pakhat elisi lem longa event ruve tu pakhat om ve bok vele khata doctor sami assassin chu alo lang thuta chu milem chu ti chet atum tamaya dilli chuan hum him tumin malam chu apan ngala atan phei ngal wata a beibok ma se a beina chuan omzi a nei lo hle milem an ti chet ma che chuan mi mak tak khalo in rolin chu milem ti chet tum assassin chu ran that ta mak mai eng thuma soi lovin ain hera a chuak zui ta deya anu dewa chuan mi mak tak hi si zarani ti hriat elo ni ta a grandpa doring chu amang ang hle meya a chan chu Caesar hian kumsang tam tak kal ta khan se level din hun alo theng to tlatani hetiang hun rei tak nuwa po aladam rengani chuan a changna chu a hlom zual to hle don ti a hria ani grandpa doring chuan nei lo turin a vo zui ngala a chan chu Caesar hi thon thua an lo soi thin mi tha mang ho tu king of slaughter tual tha manglal pa kha ani mewa wangin ma se rendi ero chuan a hlau lowa Caesar hena chuan lob thu soi tumin a zui ta zoka Caesar chuan rini chu chil takin lemker lam chau khangai tuang che italen ni khoral ni chuan keima nge hian kala ti hlumang che ti in alo hril ta hrep maya chuta Caesar po hi dark char sami mi poimo tak alo ni renga kha mei chia blood rossi po kha anuya thokjing mi alo ni renga ni deep scanning blood rossi an dorle chuan Caesaran Linley milem ker ngai event la ta wangin an lo hno sak ta mi ani du khan tur dang om ta lo chu deep scan chuan ro phan na thar dang an siam le ta a heti lai hian Linley milem lilam tur chop chho chanchin chu Church of Light Radiant Church beng a thleng vele ta zela Linley chu master sculptor lar tak aloni tak box hi zela chuan an pola lak lu emo thunun chu a har sa le zol don ti an thaching ta viawani atopa chon lilam ni auction day chu alo thleng ta nge ya sipai ho tu chak tak tak tam tak le deep scan po an ron tela an ro mana thar chu midang pek ain an ma ni ngeing chu midam chu vale mak mai an tu mani king klet po chu auction nei na hian aron in lan ve nge nge a atum tak chu
Linley hi Kingdom of Finlaya chil nge tlatani chuti rol chon Church of Light point Linley chu an pola som lu thei be sein anon pan le ta rama ti chuan auction chu tran ni in gold coin mak ta doi khata tanga tana ni a mi zong zong he masterpiece ro pui tak nei tura anin el tak tak chu biddings chu gold coin mak ta doi khat le noi nga atangin mak ta doi thuma akai chho ta nga dor mai king cat po chuan offer sang jok ran vom lu zedin bidding chu aran zom ve ta bokani chulai huna chuan max wa mai se pakhat chuan a bit chu gold coin mak ta doi nga le nuali lai main aron ti sang hala he hian ahma ten great sculpture ro pui som lo siam to record chu aron khum ta mi mai hemi nu hian Linley ku chok chu official takin ten great sculpture zingami aloni tange nge ani kelen chu among ang phiri hle mea achung te chuan gold coin mak ta doi ria thleng chau va bit chu an phal bit omsa aya sang chun a bit vele ta thawa chuta max wa mei chia bok chuan milem ro pui tak chu kelen a chung te dipstan chu a chan tir don lo burti a chiang the chuti lai tak chun lo ngoi reng to Caesar chu ron tong chuakin gold coin mak ta doi som lai main aron bit chhota dor mai de auction hol pum pui chu are ta thup maya aman churin phak bak ani rolin tu mai Caesar chu an bit nan ngam lo ani kelen chuan milem chu an chung ko tan a leizo tak lo wangin hre takin Elise ne na ngai dam adil taringota ma se max wa me sia bok khan Caesar chu aron challenge le tangata milem chu chan tumin bidding chu anei chhota char mai ani chuta je chuan chu me chien thuk chu Yulan continent a namro pui pangaji ngami Leon clanami ani ti alo langta a chunula chu tu dang ni lovin dilia kha alo ni reng mai atira chuan Caesar chu athin ur hle a ma se chu ta dilia chung ti ai o elder chu lo indanin Caesar hena chuan lekha pakhat aron peta a chu lekha insiak chu tu ma hriat pui lo ni ma se a chiar zo rual chuan Caesar chuan chunzom to lovin bansan atum ta zo kani achan chu Leon clan te hi clan chak tak anni ti a hriat wang ani chu wang chun dilia chuan he auctiona hian final bid gold coin mak ta doi som pani zetin chu milem chu alei tange nge a chu sculpture man to taka wang chuan Linley ku chuak chu ten great sculpture siap to zong zong singa pathumna hial ani phata ani chu minu chuan dilia le khape ka khan Linley chu apasal huwa apasal tura a thlan thu a inziak ti hriat aloni ta a dilia chuan azir lai pui Linley chu hetikopa master sculptor thiam le ro pui aloni ta me chu mak ati in a chuang hle ani chungko ro pui tam takin Linley chu dole biak an ron tum zut zut awangin dilia chuan alo hnar saka chuti lai chuan Linley le a thian te chu la hna tang chun an lo chuak ta dai ani Linley chuan a chung te hlo tak man lai ro lu warbed valele tur chuan Lucas pen lam chu apan ding le ngal chota ma se tuna chuan Linley chu master sculptor lar tak ani ti an lo hriat to awangin Lucas pen hroi tu chuan poisa la malo ngai to mi lo mai chu ai chuan ro man awesome tak asiam ta zo kani chuti rol bok chuan Linley pa hok chuan phubalak tumin aruk te in dik peter sina in chu ava be mek thunga